Awle. Mabiak a thawnthu dah khawm channel chuanin chibai kan rawn buk hmasa leh vek che u a ni e. Pialral kawngkhar Pasaltha Taitea Bung 55 na ziaktu RT Hauzel. Khuangpha lal ina Lalpa hova ro an han rel chu. Kawlhawk khua chu va chimih nghal mai an duhin an tawngkam pawh a hriam hlawm kher a mai. Pawi ho kan beih tum khan tlangval kan inchan hnem hle a. Kei ngei pawh hi kalin kan mang ang hle a nih kha. Tunah pawh hian chhuah ve ngei ka duh dawn a, min thlim thei bik hauh lovang tiin Pasaltha uai thla lam tawh Pasaltha Khuailaia chuan a lo ti ve bawk a. Khami tuma an pasaltha a hnar kaitute pathum kha an thih vek tawh avangin ani hi an khaw pasaltha en rawn ber a ni nghe nghe a. Mahse tunah zawng a uai thla lam ve hret tawh bawk nen Eng emaw bik deuhah lo phei chuan a hming pawh hi an lam teh chiam tawh hran lo va. Mahse chutianga an tlangval te lu tam tak la tu chunga chet lak chu a thil chak ber a ni bawk a, a phur pawh a phur ve kher mai. Pasal tha dang te pawh chu an phur hlawmin kal ngei chu an tum tlang hle mai a. Phuba lak ngei chu an thuvuak thlak a ni deuh vek mai. An rawt phur hle tawh tihah chuan Upa Chalngura chuan Khawnge, in thu han vuak thlak zawng zawng kha tha ka ti khawp mai. Mahse tlem kan sawi ve duh hrim hrim a. Kei ka lo ngaih ve danah chuan in huat thu lovah. Khami tum pawh khan kan tlangval zarual te meuh pawh khan an ngam lo hle tih lah tun kan hai lovang a. Pasal tha tai te te ang hi mi bik an niin an piang zen zen lo an ti thin nghe nghe a. A chet phungah pawh kan hai awm lo ve. Chu mai bakah hun liam tawh a niin kan tawrh tur ang ang kan tuar zo tawh a. Tunah zawng rilru pawhin dam lama pan ve mek tawhin ka hria a. Tunah va beiin va that ta pawh ni ila kan tlangval te kha an rawn nun leh phah dawn lah ni lo chuan keini tan lah leido insiamna a ni leh zel bawk nen. Pasal tha eng ang nge an neih lah kan hre na hek lo. Va beih ngawt pawh chu thil tha ber a ni dawn em ni le? Va hneh ta teh reng pawh ni ila, engtikah emaw chuan an ni lam pawhin phuba bawk rawn lak ve leh an tum ang a. Inrun inbeiin tawpin tai reng a nei thei dawn lo va. Chuvang chuan remna kawng dap hram hram hi kan nupui fanau Kan tu leh fate tan pawh a nuamin a ralmuan thlak zawk a nia, a han tih dap dap hnu chuan an ngawi zui thap mai hlawm a. Chutia upa in inremna lam hawi zawnga thu a rawn chhak chhuak chu pasal tha ho ngaihdan a ni lovin mi dawihzep ang maia mahni khaw tlangval te phuba pawh la ngam lo anga ngawih ral ngawt mai chu an tlawm lahin pasal tha kalkhama chuan Wai! Kan khawnbawl upa thu han cheh chuan dawi aw a pai tel riau a kan hriat chu ni. Kei ka ngaihdanah zawng, kan tlangval ho nunna khati zat meuh min suat saktu kha zawng ngaihliam mai chu harsa ka tiin, nangnin in duh lo a nih pawhin mahni pawhin ka va rawl mai a niang chu. Min lo hrethiam dawn nia. Ka unaupa ngei pawh lubung ruma ral kut a tawrhna kha ka theihnghilh thei hauh lo va. A phuba ka hlen hma chuan tuiin zan mu ka chhin theih pawh ka ring lo ve, a ti rum ul mai si a. Chu chuan pasal tha dangte rilru zuai mek pawh chu rawn kai tho tha ve lehin anni ho pawh chuan a rum rah zawng hlir chuan thu an rawn phuh chhuak zui ta hlawm a. Upa ho lah chuan thu han chhak chhuah ngaihna viau an hre tawh bik si lo va. A zaizap zawngin han tawng chhuak ngawt dawn se la, an pasal tha te chu an veng thawng tawh bawk nen. Mahni khaw zah ve tling lo chu kan hlau vang a maw? Kan tlangval leh kan nu naute thlavang zawng kan hauh ngei tur a ni tiin an ri hluai tawh mai si. Upa Chalngura pawh a ngaihdan ni lo hle mah se, Engmah han sawi zui lehna chi niin a hre lo bawk nen, ngawih lamah a ram tang zui ta a. An lal putar lah a kum bih tam ang aiin a chapona chuan a hneh bawk nen, a la duh rum ra phian mai lehnghal a. Chutia pasalṭha te leh an lalpa berin phuba lak ngei an duh tak tlatah chuan an thuvuak thluk pawh eng hunah nge ni ang tih chu an ngaihtuah zui lo thei ta lo va. An han sawi zui leh nak nak takah chuan buh seng lah chu a hun tawh bawk nen. Buh te han seng zo fel phawt ila, aw len ve leh thawh chhuah ni se tih chu an thuvuak thluk a ni ta. Chumi chhung chuan tlangval ho pawh lo inbuatsaih ru reng bawk rawh se tiin an thu chu an hrual mum thei ta a. Upa Chalngura chu a inngaihtuah nasa in tlangkam atanga a lo hriat ve fo tawh angin Kawlhawk khuala a hmain ralin an mang thak tawh tih te chu a lo hre ve zel zul tawh a. Chu Kawlhawk khua ngei mai chu tunah hian ram thak tumin an phiar leh mek chu a ni si a. A rilru leh thinlung tak chuan mahni chanah inchanin a ngaih chu a nuam hlei thei tlat lo a ni. Tunah buh an seng tan der dawn tawh leh nghal vei nen hun lah a tep ter tawh bawk si a. A rilru pawh chu a insual nasa kher mai. Ngunthluk taka a ngaihtuah hnu chuan thil kalphung chu dik theiin a hre ta ngang lo va. A fapa huaisen zet mai leh thingnawi fawm rual chauh la ni. Suakliana chu bek bawrin, Taite hei, ka enthlak ber leh kan chhungkaw khai dingtu tura ka beisei ber i ni a. Chutih rualin i huaisen hle pawhin ka hre bawk a. Mahni in hmun hla tak kal dawn ta la i kal ngam ang em? a han tih chuan Suakliana chuan a pa chu han thlek ang he haw in engmah ka hlau lo a lo ti teng ve chak mai a. Upa Chalngura pawh chu a lo khi ve sak a. A fapa huaisen leh huaisen loh fiahna hun remchang ni pah fawm in anih chuan tiin A beng bulah chuan zawi leh zual hian a han phun sar sar a. Suakliana mitmeng erawh a danglam chhin eih lo. Umm, ka kal nghal thuai ange, tiin a pa chu a han melh zauh a. Upa Chalngura pawh chuan, Awle, mahse i kal tih hi tuman an hre tur a ni lo. Fimkhur takin kal ta la. Ka sawi ang zela i kal a nih chuan zan hnih bak i thang hauh lovang. Tin, kawng lakah pawh tumah inhmuh tir loh hram i tum dawn nia, tiin Suakliana pawh chu a insiam zui nghal mawlh mawlh a. Thalngul ama hman tawk lek chu han banin a chempui chu kawl zalah han akin a inring tawk ve kher mai. A ute ho erawh buhsengin lo lamah an riak deuh vek thung a. Midang pawh khawchhunga awm chu an tam lovin khawchhunga awm ho chu tar leh upa bakah naunawi an ni deuh vek a. A ni hi erawh an chhungkua an thawk awm bawk nen a u ten an la awl hneh bawk a. Lo lama riah ve chu an rem tih loh avanga riak lo chauh a ni a. A insiam zawh takah chuan ka pa ka kal nghal mai ange tiin fere san a hnai tawh bawk nen Feh kawng lam chu in ak puar ve nalh chung chuan a pan zui ta nghal a. Hmanhmawh taka kal zelin feh kawng atang chuan thawm han ngaithla in thawm lah a reh bawk a. Kawng chu pen san zauh in chhim lam hawi chuan a kal zui nghal ta vang vang a. Tluang taka kal ve zelin a chak phet phet reuh bawk a. Tlangval ho ban tawk chu a ban ve hman reng tho mai. Hlauh nei lo leh mahni inring tawk ve tak a ni a. Chawhmeh tur pawh sava te chu a kahthlak ve nual avang chuan a buai bik hauh lo. Zan hnih ngawt a thang hnu chuan a tuk chawhnu herah chuan Kawlhawk khaw lan theihna chu a inchhir thleng ve ta reng mai a. Khua chu a han thlek vang vang a. An sawi ang ngeiin khaw thar a ni tih pawh chu a lang reng mai a. Inding pawh a la tam lovin, mihring pawh an tam viau lovang tih chu a ring thiam ve nghal mai bawk a. A pa chah ang chuan khawchhung luh thuai chu fuh zawk a hriain khaw lam pan chuan a kal zui leh ta nghal a. Ni suk chen vel a nih chuan Kawlhawk khawchhung chu dai lutin naupang tual chai ho leh inselem chaih mek te chuan an lo hmu duh hle mai a. Thenkhat phei chuan an lo melh rum hlawm kher mai. Mahse chu chuan chhete pawhin a ti zam chhin eih lo. Engah teh chiam ngai lovin Lal in lam pan chuan a kal ding nghal ngat a. A hnungah chuan naupang intihuai deuh te chuan rawn zui ve zelin Lal tualah pawh chuan tawi khawmuang hauh lovin a engamah hma buaina neih chu tulin a hre lem lo bawk a. Hma lam chauh melh ngar chung chuan Lal luhka ah chuan a kai chho zui nghal a. Luh te chu han dilin Lalnu Nguri chuan a lo chhawn var a. Naupang rawlin inchhung a rawn luh a dil thawm a han hria chu mak pawh a ti ang reng hle a. Mahse tha taka lo chhawnin lo lut tawh khai a han tih chuan naupang thing nawi fawm rual te, kawl zal ak leh thal nena infam tap mai rawn lut chu chik zet a lo thlekin, Ti rawh Taite, enge i duh le? Lo thu tawh khai, lo ti thuai thuaiin Suakliana pawh chu dawhthlengah chuan a thu zui ve ta nghal a. Taitea buh seng pawh chu a chakin a buh a tha bawk nen, a ni khat seng ngawt pawh chu a tha hnem tham kher mai. Buh seng ho chu an hlimin an kuk rawih rawih mai hlawm a. Tu pawh mai chuan buh an ngah dawn tih lah han en mai pawhin a chiang reng mai si. Taitea'n a lo sawi lawk tawh angin kuminah tumahin fa thang chhun loh tur a lo ti diam tawh kha a ni a. Khaw mipuite pawh an lawmin thlawhhma kuai ve hman lo pem thar te pawh awm nual mah se mi buh seng te chu an pui kual a. An puite lah chuan an zo tawk buh an phur haw tir zel bawk nen an ngaihtuahawm bik hauh lovang. An sa thangkam leh sava thangah te chuan an awk thei bawk a, sa pawh an hniang hnar hlawmin tunah zawng Kawlhawk khua an bel chu an inchhir ta lo hlawm kher mai. Buka te ho lah an la va lai bawk nen nuam an va han ti teh reng em. Khawnbawl upa mah ni se tumah in lama awm ngawt tum an awm hauh lo va, thlawhhma lamah an liam deuh vek mai a. Putar leh pitar lah an khuaah hian an la tam lo bawk nen. Chhun lamah zawng khaw chhung chu a reh vawng vawng thin reng a ni. Tlai lam an feh haw pawh chu an inzui duah duah mai a. Lam hnaiah ngawt pawh chuti taka an thar that chuan an ram la that tur zia chu an suang tuah thiam ve vek mai a. Lalpa Taitea pawh chu haw kawngah chuan a upate chuan a kaihza vengin an zui khap khap hlawm a. A hnung lamah chuan nula tlangvalte leh nu leh pate chuan rawn zuiin an kawi nguah nguah mai a ni. Hlim taka mahni intheuh thlengin Taitea chuan an kawngka a han kan lut chu An dawhthleng a naupang thingnawi fawm rual vel lo thu ve khar mai chu han thlek zawkin engmah sawi lem lo chuan a thuam te chu dah fel nghalin a insil fai nghal zung zung a. Nguri pawh chuan a pasal chu lo chiau au ve bawkin chu naupang chanchin chu a hrilh pah mawlh mawlh a. Lalpa Taitea insil zo chu tapkawmah chuan thut pahin vaibel a beng nghal mawlh mawlh a. Chumi pah chuan chu naupang hmel fel vang mai leh a mitmengah pawh huaisen hmel tak chu a melh leh zauh thin a. Mahse engmah phei chu a la sawi hauh lo. Vaibel te a beng zawh hnu chuan Nguri chuan lo chhuan khai lo chhuan kai sak thuaiin chu naupang lah chuan a lo melh leh vang vang thin a. Vaibel a han pak khuk luih luih hnu chuan Chu naupang lam chu rawn hawiin, Taite, tunge i hming le? a han ti a. Chu naupang chuan rang zetin Suakliana a lo ti vat a. A ni maw? Nangmah maiin em ni i lo kal? Lalpa Taitea chuan a han ti leh a. A mit sir chuan chu naupang chu a melh ru ran reng a. Suakliana chuan, Aw ni e Lalpa, ka pa in a ruk thei ang berin va kal ta la, kan khua in buhseng zawh ve leh run cheu an tum tih thu hi an Lalpa va hrilh rawh min ti a, nangmah hi Lalpa Taitea chu i ni ang tiraw? a han tih chuan Taitea chu han kiai sakin, Aw ni e, i fel hle mai a, i pa chu tunge a hming min han hrilh teh khai? Inkhua kha khuang phah i ti em ni kha? a han tih leh chuan Suakliana chuan, Ka pa chu chal ngur a niin, khuang phah lal upa a ni e, fel fak chuan a lo ti ve leh a. Taitea chuan chu naupang chu mi huaisen tak a ni ngei ang tih rinhlelh rual niin a hre lo. Chutah han melh vang vangin, Aw le, ka lawm tak zet a ni. Eng pawh ni se zan in chu riak phawt la. Naktuk lamah kan tlangval ten inkhaw bul thleng an va thlah dawn che nia. Eng pawh ni se i pa kiangah chuan ka lawm hle tih rawn hrilh ta la. A duh phawt chuan ka khuaah hian khawnbawl upa ah ka lo dah ang i rawn ti dawn nia a han ti a. Chutah Nguri hnenah chuan, Zanriah i peih tawh zawngin bar nghal mai teh ang u. Kan naua pawh hi a ril a ṭam hle tawh awm e a han tih chuan Nguri pawhin sarep a chhum hmin tawh bawk a, chaw ei chu a siam zui nghal a. Zanriah te an bar kham fel hnu chuan upa ho pawh chu an rawn lawi zui ṭak ṭak a. Upa Lungliana chuan Lalpa chu han bek bawrin a chhuak zui leh nghal thuai a. Mahse rei iak lovah chuan rawn lut ve leh maiin chutia an rawn kim takah chuan Lalpa chuan, Khaile hei, Khuangpha upa Chalngura fapa min huaisen zet mai kan mikhual a. Hei, an khaw chanchin min rawn kam thawt turin a pa in saw leh chen atang sawn a rawn tir vang vang a ni a. A fel hle tih pawh inhrethiam mai awm e. A thu rawn pai pawn chu hei hi a ni e. Tun hma deuha hmar lam khaw lusei tlangval ten Pawi ho an rawn beih tum khan Khuangphah khua saw a mei zang hlap tu ber an ni awm e. Khatih lai khan kei lah pawi pasal tha ang maia ka awm lai a ni a. Ka hming lah chu an lo hre ve nasa mai ni awm a ni. Hei, tuna kan khua kan han luah leh tak hnu hian tlangkam atangin ka hming hi an lo hre leh a. Thawkhat lai khan kan khua hi an rawn bih chiang ni awm a ni. Chuta tang chuan keimah ngei ka ni tih an han hriat takah chuan kan khua min rawn mang an tum a ni ta ber awm e a han tih chuan an phu dual la mai hlawm a. Mak an tiin Zamanga phei chu a meng phawk kher a mai. Zamanga chuan, Chu, keini pawi ho vang khan an lo huat phah ta che a nih ber chu maw? Aw le, eng pawh ni se Suakliana te pafa chungah hian lawmthu kan sawi mawlh mawlh pawh a tha awm e. Mahse tunah mai chuan lawmman han pek ngawt lah thil tih chi a ni bawk si lo nen. Hun remchang a la awm mai turah ngai ila. Keimah bik tak pawh hi ka lawm tak zet a ni, lo ti ve in an sawi zui nak nak a. Chutia an rik laih laih lai chuan zan pawh lo rei ve zelin lenghawn ar an khuang tep tawh ang tihah chuan tlangval pakhat hian Upa Lungliana chu a rawn ko chhuak zauh mai a. Mahse rei lo te ah rawn lut leh thuaiin chutih lai chuan an mikhual naupang Suakliana pawh chu a lo muhil tawh a. Suakliana han melh zak zak pah chuan Lungliana chuan, Aw le, In ngaihte kha a lo tha lo hlauh dah ange. Eng lo va nia, khatia naupang te saw leh chen atanga mahni maia rawn kal a nih kha rin ngam a har deuh bawk nen. Kan tlangval te ka va bih chian tir lawk a. Engmah thil danglam an rawn hmuh lem lo avangin chin min rawn kam thawt leh a nih kha maw. Mahse zan in chu khawvengtu indah tho turin ka thlah ta mai a nih kha a han tih chuan Mi dangte pawh chuan tha an lo ti tlang kher mai. Tunah zawng, tlangval an la ngah lovin 20 pawh an la chuang hauh lovang le. Chutah Taite chuan, Aw le, kan thu keuh thluk tawh ang khan kan buhseng pawh ngawrh leh zual ni sela, khaw dang kan khalh ngei a ngai a nih chu. Zantin ralveng indah ni se a tha bawk ang, a han ti a. Upa ho hi val upa an ni nghal mai bawk a, an nin an tlangval te hnenah chuan an lo hrilh mai dawn a ni. Saikhum lamah pawh Taitea chuan mi harsa chet mawh deuh te pui kualin ramvah pahin a che chhuak kur dup reng a. Sa lah a keuh thlu hnem tawhin an bang hmai lah salu hian a khahin a khat hi a ni hawt tawh mai. Patling ho lah in ti ti tui berah neiin hei pui reuh hi a tlangval tak tak hmain thang a chhuah thei mai dawn e ka ti. Tunah lah tumpang emaw ramsial emaw a kah leh chuan thang chhuah pa a ni der tawh mai dawn si a tiin an nui hak hak hlawm a. A ni lah tak a. A chhuah vah reng a chhuah vah reng rengin kut bengin a haw ngai hauh lo mai nen. Sa dangah ngat phei chuan vawi tam thang chhuah theihna tur khawp sa a keuh thlu reng tawh nain thang chhuah sa erawh a la la kim lo chauh a ni a. Patling ho pawh chuan sele emaw tumpang emaw tal chu han phet thlu leh se an tihpui hlawm hle a. An ram valh chhunga se sih an tih leh sih tha deuh hovah pawh sa ropui an rawn lawi tawh ngai mang lo bawk nen an bengvar pui viau hlawm nain a vang em bawk a ni. Zan khat chu Zawlbukah chuan patling ho chu titi laih laihin Pu Phawkhaia chuan Ngawi teh u khai, ka lo hriat danin tun hma deuh khan Kawlhaw khawṭia vai hma deuh khan an ram valh la that zia leh sa chikim a la tam zia te khawthlang dai deng deuh an ni bawk a, Saite pawh la awm ang hiala an sawi thawm kha ka hre thin a, tunah phei chuan an rauhsanna a lo rei ve leh ta deuh bawk nen. Khawthar han kai leh pawh ni se, han chen da zo tur mihring an awm hmel loh bawk nen. Ramchhuah hun lai tak a ni bawk a, kan lal tupa te hian va pan chhin se a fuh phian awm mang e ka ti a han tih chuan an bengkhawn tlang hlawm hle mai. Anni Taite te thian ho lah An che chhuak tlai deuh bawk a. Nula run sang kai lo va, Zawlbuk patling titi ko tlang an belh zan tak a lo ni vei bawk nen. Anni ho pawh chuan an lo bengkhawn kher a mai. Patling ho lah in an phur pui bawk a. Chutiang ram tha ram chhuah chu ka la chak reng mai kei pawhin. Taite, i kal teh tak ang u hmiang, Pu Dokhuma chuan a lo ti ve thuai a. Taite te ho pawh chuan kan hnial reng reng lo, a chak awm viau alawm le lo ti ve bawkin nangin min ho theih dawn phei chuan chu tluk a chak awm a awm hleinem Taite chuan a lo ti thuai a, an inrawt phur ta kher a mai. Tlangval 15 vel kal ta ila tiin an tlangval leng haw te chu an lo be zung zung a, an tum fel chu a ni ta der mai. A tuk chu inbuatsaih nan hman a, a tuk leh lama chhuah rum rum chu an tum ta hial a. A tuk a inbuatsaih tur chuan phur takin mutmu an tintuah zui ve leh ta a. An kal tum ni a lo thlen chuan Lalpa chuan luhka atanga thlahin, Aw le hei, parem hria leh hmangchang hre em em Dokhuma hovin in va thang dawn a ni a, A thu leh hla te ngaichang thiam ula, in rawn hlawhtling ngei dawn nia ti a tha taka thlahin phur tak chuan thlen thui hman loh hlau ru tak chuan ka lan siam zui ta nghal a. Kawng lakah chuan Taite chu a inngaihtuah nasain a nute pahnih Saidingpui leh Zahleiin Kawlhawk khuaah chuan va lawi ngei ula, kan naupang ber pawh an lalnu a ni nghe nghe a, Engkimah an lo pui hreh hauh lo ang che u tiin an chah thlap kha a ni a. Chuvang chuan an hotupa Dokhuma pawh chuan kan va tlawh ngei ang chu. Chu mai ni lovin an rem tiin a tel lo phei chuan an ram valh chhung va dai dar chu thil tih chi pawh va ni suh le lo ti ve in an phur tlang bawk a, a kal pawh an kal sawt kher a mai. Kawng lakah buaina an tawk lem lo bawk a. Kar a zan thum ngawt an thang hnu chuan Kawlhawk khaw kawt chhuah chu an inpal thleng ta hial a. Pu Dokhuma chuan, Muangchang lovin khaw chhung dai lut thuai zawk teh ang u. Thlen in te tibuai lo tura thlen hma hi a tha zawk ngai e, a han tih chuan kawt chhuah atang chuan kal an siam zui leh ta nghal a. An hmuh dan chuan khaw chhungah in ding tam em em lem lo mah sela, khaw nuam tak zawng niin an ring a. Rei lovah khaw chhung chu dai lut thuaiin lal in lam chu an pan ding nghal a. Khaw chhungah chuan tumah tualah an hmu hauh lo mai chu mak an tiin naupang emaw pitar putar tak ngial pawh an hmu lo chu an ngaih lam lam a tha lo hial a. Chutia tlangval rual 20 dawn ralthuam nena rawn lut ta thuau thuau mai chu bang awng atang te chuan lo bih dek dekin an thaw dep dep mai hlawm a. Patling ho erawh an hriam nei ang ang te chu chawiin an lo inring hlawm kher mai. Taite ten khatia an ramval chhung an rawn dai lut ta kha. Naupang thing nawifawm rual khawveng tura an dah te chuan lo hmuhin Rang taka khaw lama tlan haw nghal nal nalin Lalpa hnenah chuan chin an thlen thuai a. Taite chuan tlang aupa chu tir chhuak zui nghalin ani pawh chuan khawchhung in tin chu a fang chhuak nghal a. Naupang ho chu inah khungkhawm nghalin tumah pawn a chhuak reng reng an awm lo. An ngaihdanah chuan Khuangpha ho khan an khua chu helin chhim lam atanga rawn lawi an tum ni ngeiin an ngai a. An khua chu ramtir an tum tawh lovin a kaw tawpah chuan chak ai pawh bawppui thlawn hlawk khawpin an tang ngai alawm maw? Engah nge maw keini kan lo tan ngam loh bik teh lulak ni tiin an lo inring kher mai a. Chutia lal in an rawn pan ta pawh chu an lo bih ngunin an hma hruaitu hnung chiah palian tak leh hmeltha zet mai kal chuan an mit a la hlawm kher mai. Mahse an kal danah chuan ral ni lovin ngaihngam taka kal niin an lang riau mai si. Lal inchhungah chuan Buka, Van Uka leh Zamanga te chu an lo awm thap a. A tul huna hman mai theih turin an hriam chu an puan hnuai vek bawk nen. Lungliana erawh khumpui lamah awmin silai chuan bang awng atangin a lo tin sa ran mai thung a. Chutah le pawn lam atang chuan, Lalpa, kan rawn lawi lut thei angem tih thawm chu Taitea chuan lo chhawn thuaiin, Lo lawi ta u khai, a lo ti nghal var a. Anni ho pawh chu lal inchhungah chuan an inzui lut ta diah diah a. Pu Dokhuma chuan lal ina pen luh pah chuan, E khai, kha, in awm maw? Hmel hlim tak a han tih pah chuan lal in chu a han thlek kual zung zung a. Bang laia zuk chal leh tumpang ki nalh zet lo intar vah mai chuan a mit a la kher mai. Lalpa Taite chuan, Awle, in mawng te kha han hung phawt tawh u khai. Khawi lam atanga kan khua rawn dai lut teh hlawl nge in nih le? a han tih chuan anni ho pawh chuan thunhmun an rem zui ve nghal a. Pu Dokhuma chuan a aw han thian kharh kharhin, Awle, keini hi Saikhum lam mite kan ni e. Hei, engtizia nge ni? In khua chu a va han reh em em ngai ve maw? Naupang hlim thawm lah hriat tur awm hek lo, tiin mak tih hmel zet chuan a han zawt a. Taite pawh Pu Dokhuma bulah chuan thut hmun remin Kawlhawk Lalpa chu a mi hmuh tawhah chuan danglam bik riau hian a hria a. Eng emaw tak hian ngaihawm riauin a hre tlat mai a. Mahse a chhan lah a hre hauh si lo. Tunah chuan Kawlhawk khua te pawh chuan an buh te chu seng zo fel tawhin engkim an peih fel tawh a. Anmahni rawn run tumtute laka lo inven emaw, va beih zawk emaw chu tum rilruin ro an la rel fel chiah lo deuh chauh hi a ni. Lalpa chuan Taitea chu han melh ve vang vangin ani pawh chuan chu nau chu mak a tiin eng emaw danglam deuh riau awm hian a hria a. Mahse a danglamna hranpa han sawi tur erawh a hre hauh bik thung si lo. Chutah Pu Dokhuma zawhna chu Taitea chuan han chhangin, Umm, ni e, tunlai chu kan ral ṭi deuh a, kan khaw rawn run tum an awmin kan hria a, kan fimkhur deuh a tin a ni e, lo ti vein a ni lah tak a. Upa ho pawh ui tang hawlh beh ang maiin an ṭi hru vek mai a. Eng emaw hleka chet inpeih mai hmel an pu hlawm reng a ni. Lungliana lah chuan an hotupa ber chu silai chuan a lo tin ran reng mai a. Pu Dokhuma chuan, Umm, a ni maw, ka hrethiam e. Chuti kawngah zawng, keini chu min hlauthawng hauh suh u khai. Ral kan ni lo ve. Hei, kan nau Taitea ral tawna hi pasal tha niin sa lah a la hnem tawh a. A thang chhuah nan tumpang emaw, sele emaw chauh a ngai tawh a. Kan khaw ram va lah lah a vang nasa mai si nen. Tlang kam atanga kan lo hriat danin in ram valh chhungah sa a la tam zia kan lo hria a. Ram chhuah te hi min rem tih sak thei mai lawm ni tiin kan beiseina kan rawn bawh zui ngawt mai a ni e, a han ti a. An lalpa hming phawk chiah chiah chu rawl thar hmeltha zet leh palian tak mai chu mak ti em em hian mengbial kawk kawk chung chuan an lo thlek hlawm a. Lalpa Taitea chuan muang changa a vai bel chu han la thlain Taitea chu a thlek vang vang reng a. Umm. Engpawh ni sela, engtin nge Saikhum khua in ni ngei tih kan hriat theih ang che u a han tih chuan anni ho chu an ngawi thap mai a. Chutah Lalpa Taitea vek chuan, A nih leh Pu Kullaia te in hria em? a han ti a. Chu veleh Pu Dokhuma chu rawn tawng chhuak vatin, Aw, hria ang chu mawle, a fanu pawh Ziki a ni a, a nau pawh chhingah a nih kha, a rawn ti thuai a. Taitea pawh chu a inthlah dul ve ta deuh a. Chutah han kiai sak pah chuan, A nih leh he tlangval hi a engti zia a, ral tawn a ni nge a nih? Taitea niin in la sawi zui leh ta nghal a, a han tih chuan Pu Dokhuma bawk chuan, Ni e hei, an sawi dan chuan Kan Lal fanu Thangliani leh Chawngdinga fapa ni awmin an sawi a. Chawngdinga nuin a hming hi a sa ta a ni awm e, a han tih meuh chuan Lalpa Taitea chu a nghing lawih mai. Tawng chhuah mai pawh chu a harsatin a hrawkah chuan hnawhtu awm tlat hian a hria. Tlanga zawk chu rawn tawng chhuakin, Thangliani fapa maw i nih? a rawn ti tham tuak mai a. Taite chuan tlanga chu melh pah chuan, Aw ni e, ka nu chu i hria em ni? a rawn ti let ve ha thung a. Tlanga chuan, Aw hria e, hre teh reng mai, a lo ti mai a. Pu Dokhuma chuan tlanga chu chik zet a lo thlekin chutah a hre chhuak ta. Umm, nang hi ka hria che. Pasal tha Taitea thianpa ngei kha i ni chiang mai, a rawn ti chhuak ta hluai mai a. Chutah, Umm, Saidingpui pawhin ka nau kha lalnu a ni a, zu insawi ang che u min ti nghe nghe tak asin maw? a han ti zui zat a. Pu Dokhuma tawng thawm chu hriain Khumpui lama tawmbo Nguri pawh chu a rawn chhuak rang hle mai a. Lungliana pawh chu a bihrukna atanga rawn pen chhuak zui ve nghalin an mikhualte chu Ral zawng an nih hmel lo ve. Nguri chuan, Chu, Ku Saii chu in hria a maw? rawn ti vatin an lo thlek ha hlawm a. Saidingpui nen pawh in ang an ti hle mai. An rik zui tak nak nakah chuan Lal in bul hnai vai deuha awm ho pawh chuan Lal in chhunga tawng thawm chu inhnial thawm a ni lo tih an hriatin an inthlah dul ve ta hlawm a. An thaw huai hlawm mai. Lalpa Taite chuan a hmangaih Thangliani fapa chu a lo lian tawhin a hmuh lohna reng a lo rei ta hle mai tih pawh inhre chhuakin chuvang chu a niang a hmuh tirh a hmuh tirh phat atang khan danglam riau a hriatna a neih tlat ni. Chutah Lalpa Taite chuan Khawnge Taite, kan chibai nghe nghe teh ang che a han tih chuan Taitea chuan Lalpa chu rawn pan hnaiin an han inchibai a. Chutih lai tak chuan Tlanga chuan Lalpa hmel chu chik tak a lo enin a thinlung a kehsawm chiang hle tih pawh a lo hmuhpui chiang kher mai. Mahse engkim han sawi vek na chi lah ni lo chuan le. Han sawi dawn lahin Lalnu a awm ve bawk nen a lo tuarna ang tih a hlau ve tho bawk si. An lalpa chu a va khawngaih tak em vele. Chutah Upa Tlanga chuan, Aw le, thil engkim kan chiang ta bawk a, nangni khua nen hian buaina kan nei lo va, mahse kan lalpa thu thu ni se la, mak ka ti em em mai chu, kan lalpa hi ral tawnah a ni a, mahse Taitea tih hi mi zawng zawng hriat dan a ni thung, a han ti zet chu. Saikhum ho chu an phu dual mai a. An lo thawnthu hriat thin. Lusei pasal tha zinga chung chuang em em mai Taite kha an bulah ngei a lo awm reng a ni tih an han hria chu mak han ti loh rual a ni lo reng a ni. Pu Dokhuma chuan Kawlhawk Lalpa chu phawk zeta han thlek pah chuan, Uai! Chutiang a ni thei dawn em ni? Kan khua lo kal ve ngei pasal tha Taitea kha chu a tih mek lai chuan Upa Tlanga chu rang taka rawn inrawlh nghal vatin, Umm, a dik alawm. Kha ngei kha amah hi a ni e. A chanchin hi mak tak tak sawi tur a tam lutuk hi a buaithlak zawk a ni. Awi awm loh khawp zun hial zawk a, eng pawh ni se hei, Khua a tlai mai dawn a, thlen in lam buaipui ta phawt ila, zan lamah kan la sawi chhunzawm dawn nia a han tih takah chuan an thlen in turah chuan an sem ta zung zung a. Pu Dokhuma chu Upa Tlanga inah chuan thlengin Taitea erawh Lal inah chuan an thlen tir thung a, an insem darh ta thuai a. Zanriah an bar lai te chuan Nguri pawh chuan a pasal tun hma hun chanchin kha a hre ve tho va, Thangliani fapa pawh chu a duat thiam ve hle mai. A pasal Taitea nena inlawifin tawh mai tur an nih lai a, an khua inchhiatna rapthlak an tawh avanga Thangliani nen inlawifin ta lo chauh an nih dan te pawh a hre ve vek bawk nen. A pasal rilru tur awm ang pawh chu hriatthiam puiin Thangliani fapa chu a duat thiam kher mai. Upa Tlanga pawh chuan an mikhual pa chu titi puiin Thangliani fapa chungchang te chu an han sawi dun a. An Lalpa Taitea leh Thangliani inhmangaihna khatia suifin hman a ni ta lo kha pamhmai an tihzia te pawh sawi dunin Pu Dokhuma chuan Kan Lalpa te thuruk ka hriat danah Taitea hi Chawngdinga fa a ni lo an tih tlat chu mawle. Pasal tha Taitea leh an fanu khan nupa nun an lo hmang dun hman niin an sawi a. Khatia Chawngdinga'n a hruai luih hma khan a ruak lo tih pawh Lalnu in a sawi ni awm a ni, a han tih meuh chuan le. Tlanga pawh chu a tho awk awk mai a. Chu, a chiang chiah em? tiin Pu Dokhuma chu phawk zet a melh chung chuan a zawt zui ta sek sek mai a. Pu Dokhuma pawh chuan a chiang ang reng viau mai. Mahse an sawi lang tha duh viau lem lo thung a. Taite pian hun leh Chawngdinga'n Thangliani a hruai luih hun kha an han chhui dawnin a inmil thei tlat lo bawk nen a han ti leh tak zelah phei chuan Tlanga chuan Chu zawng, kan Lalpa hian a chhui chiang thei ngei ang. Taite pian lai pawh chiang takin a va hriat ngei kha maw? Lo ti vatin zanriah an bar kham hnu chuan Lal in lam pan chuan an kal dun leh ta nghal a. Lal ina an han lawi luh chuan midang lawi an lo la awm hlawm lo va. Thut hmun te an rem fel hnu chuan Upa Tlanga chuan, Khawnge Lalpa, zan in zawng thumu hnu i han thar thawh teh reng ang hmiang a han tih chuan Lalpa chu a rawn hawi chhuak rang hle mai a. A eng thumu hnu lam chu ni maw? a lo ti ve thuai a. Upa Tlanga chuan, Ele hei, kan naua hi Thanglianin a hrin hun kha i hre chiang viau niin ka hria a. Han chhui kir leh ta vang vang la. Pu Dokhuma kam chhuakah Thangliani nu khan Chawngdinga'n Thangliani a hruai hma khan a ruak lo tawh e tiin a sawi a tih mauh chu maw? Han dawn kir leh ta la. A hun bi han chhut la a bi kim thei em? a han tih chuan Lalpa Taitea pawh chu a kun nghal vang vang a. Khai aw, ni e. Chawngdinga ten kan khua an rawn beih hnu lam khan Thangliani an hruai chauh a ni a. Ni e, a hun zawngin a daih thei hauh lo mai tiin Taite chu a check ta tlawk tlawk mai. Upa Tlanga chuan Taite chu han enin, Taite, kan Lalpa hi i pa dik tak chu a ni e. I nu nen khan inlawifin mai tur an nih tawh laiin buaina nasa tak an tawh avangin an tum angin an awm thei ta lo va. Chawngdinga khan i nu chu a hruai lui ta a ni, tiin thil awmzia chu a kam thawt fai ta vek mai le. Taitea pawh chu a kun ngar ngar mai a. A rilru chuan ngaihtuah ding tak a nei a ni tih a chiang kher mai. Reife hnuah chuan rawn dak chhuakin, A ni maw? Ni e, kei pawhin ka hmuh tirh phat atang khan eng nge ka hrethiam chiah bik lo va, min dektu hi a awm tlat reng a, a danglam tlat a ni, lo ti vein tunah zet zawng an inhre chiang ta. Nguri chuan, Khai khai khai, tunah zawng pa fa inchhar chhuak an ni e, lo tiin an pa fa chu kai kawpin an han inkuah ta a. Midang rawn lut tak tak te pawh chuan rawn hmu ve hlawmin thil awmzia an hrethiam lovin an takam chembo din reng hlawm mai. Upa Tlanga chu rawn ding chhuakin thil awmzia chu a rawn sawi chiang ta a. Tlanga thusawi an han hre zet mai chu an lawm tlangin an ri ta hulh hulh mai le. An ni pa fa lah chu an thinlung ruak ru riau thin kha hnawh kha a awm ang maiin an hlim ve kher mai bawk a. Taitea lah mal riava inhriatna a neih thin leh nu leh pa nei lova hrehawm ti ru taka a awm thinna te chu rawn luah khat ta ni mai hian a hria a, a lawmin a rilru chu a hlim veng veng mai. Chutah Lalpa Taitea chuan, Awle, ka thu lo bengkhawn ula, ka hun tawna mak ka tih leh ka beisei phak hauh loh thil ka tawng ta hi mak pawh ka tiin awi harsa pawh ka ti tak zet a ni. Tunah hian ka fapa, ka hming an pui chiah ngei mai nen kan intawng ta a ni a. A nu ka chan tawh nain ka fapa erawh ka lo la chan lo a lo ni a. Ka lawmna hian van a tawng hial awm e. Engpawh ni se, kan ralhrit hun lai mah ni se la, naktukah ka se chal kha kan khawng thluang a han tih chuan an hlim tlang dar dar kher mai. Chhingi te chhungkua pawh chu rawn lang ve vatin an va han lawm tehlul ngai em. A vahpa chu a kuah chuk chuk reng mai a. Tunah zawng, Taite pawhin an inneih chhun dik tak chu a hmu ve ta e. Khualval ho lah mak ti leh hlim bawk si a awmin tualval te lah bang bik hek suh. An chanchin chuan khua a khah rang kher mai le. A tuk a lawmna ruai an ṭheh tur te chuan mipui a ti phurin hlim lo reng an awm lawng e tih mai tur a ni. Awle. Bung 55 na chu tikhan a lo tawp ve leh ta a. Bung 56 na min lo ngaihthlak sak leh theuh dawn nia.